Pathian thu a hei kan hun tawp zan te eh chawlhni zan te a ni a, Pathian thu han sawi miah lo a han tawp te kha ah a ni lo zawk ange kan ti a. Tichuan Pathian thu hi hmun thum velah han chhiar ila. Psalm number 51 chang khat atanga chang ruk ka chhiar ang a. Tichuan thufing te number 28 chang 13 ka chhiar ang a, Mathai bung 13 chang khat atanga chang khua an chhiar bawk dawn nia. Umm. Aw Pathian, i ngil neih em avangin mi khawngaih la. I lainat nasat avangin ka bawhchhiatna te i thai bo vang che. Ka khawlohna te hi mi silfai sak var la. Ka sual hi mi tenfai sak ang che. Ka bawhchhiatna te hi ka hre ta si a. Ka sual hi ka hmaah a awm fo thin a ni. I chungah i chung chauhah thil ka ti sual a. I mithmuha thil sual chu ka lo ka lo ti ta a. Thui sawiin thiam i chan theih a, ro i relin sawisel bo i nih theih nan ngaiteh khawlohna dinin ka awm a, ka nun sualin mi pai a. Ngaiteh chhungril lamah te hian takna i duh thin a, tichuan lang lo lamah hian finna mi hriat tir ang. Thufing number 28 na. Chang 13. Bawhchhiatna zeptu chu a hmui ngil lo vang a, zep lova inpuanga hawisantute chuan zahngaihna an hmu ang. Chang 14 kan chhiar tel teh ang. Lalpa tih reng mi chu eng a thawl a. Thinlung tikhauhtu erawh chu vanduaina a tlu lut ang. Chanchin tha Mathai ziakah hian Changriat Thi kan chhiar mai ange. Chang riat leh chang kua hi. Tin a then lei tha a tla lei tha a tla a. Thenkhat a leh za te, thenkhat a leh sawmruk te, thenkhat a leh 30 te in a lo rah ta a. Tu pawh beng nei chuan hre rawh se a ti a. Zainah hian Kan hun hnuhnung berah ka thusawi duh hi. Chhungril lamah takna Lalpan a duh a ni tih hi ka thupui han thlan chhuah ni sela. Tichuan. Dinthar Kohhran ten rawngbâwl tura min han sawm hi Lalpa remruat tak te pawh niin ka hria ka lawm em em a. Thawk khat lai khan Pathian thu a kei chu Pathian thu hi sawina tur hmun te hi Lalpa min ruat sak a nih loh chuan a tumah hian min sawm duh pawh hi ka ring lo va, a ka dil thin a ni Lalpa. I rawngbawlna tur, i thusawina tur min siam sak teh. Rawngbâwl turin min ko chhuak tawh a, tiin ka tawngtai ve thin a. Lalpan ka dilna te he Kohhran kal tlang leh kan upa Lalthlamuana kal tlangin min chhangah ka ngai a, ka lawm em em mai a. Vawikhat chu Dinthar ka bial lai khan a. Bial pawnah hian rawngbawla sawmna kha ka dawng kha ta riau mai a, bial chhungah khan rawn kan bawl nasa tawh a, tawngtaina ka nei a, Lalpa rawngbawlna tur hi bial pawnah i thu han sawina tur min siam sak teh khatia khawngaih ka dil ta a. Ka dil zo ka tawngtai zo chu ka chhuak a, phone phone call a lo kal nghal a, chuan chu chu ka la a, ka lak hnu rei lo te ah bial hran atangin a lo kal leh a, chumi ni chuan camping tura a ni in rual vek hian a rualin A sawmna kan tawng ta chu a Pathian hi lo dil zen zen chi ni loh hi. Ama ruat anga kal mai chi hi ni ka tih phah a. Khawi zawk nge ka chhan ang? Khawiah hian nge ka kal ang? Tih leh min sawm hmasa ber tu kha Central zel a kan kohhran tual chhungte takte khan Inthlahrung takin kan tual chhung hian nangma camping na hnuaiah ngei mai tual chhunga mi hla te hi camp pui kan duh a, kan inthlahrung khawp mai a, a i camping nei tawhna te kan ngaihtuah a, i hre nge maw an ti a, hreh lo ve ka lo ti zo a. A bial lian chal tlangah min rawn sawm leh a ti khan, A, khawi zawng nge ka kal ang tih hre miah lo khan hau tak tak hian ka dil a, thil hi dil mai mai chi lo ni lo tih hi ka hria. Mahse hmanni kha chuan, A, ka chak tlat mai a, khawi ber nge ka hre lo, Lalpa rawngbawlna platform min siam sak teh ka ti ve ringawt mai a. Rawngbawltute pawn chutiang chuan dil thin rawh u. Lalpa hian chu chu a chhan chak zawng tak te pawh nih ka ring a. Mahse dil leh lutuk chu kan tlin lo thleng a nih vaih chuan keimahni kha nia tuar tu tur chu. Thingsul thliah pa in a tia Pathian hnena thil dil hi ka sim deuh tawh a, dil uluk a ngai khawp mai a tia. Chu pa chuan a sawi dan chuan, Lalpa, buaipui tham eng emaw thil pakhat tal hi malsawmna min han pe ve teh, ka ti a, ka dil nasa khawp mai a ti. Ka rilru chhungril tak kha ka lo sawi tlang si lo a, chuta ka dil chu a. Ka lo ah khan bu kha thar teuh tur khan dil ka hreh bawk sia, buaipui tham thil pakhat tal ka tia ka dil ta e, ka dil atang chuan bu kha tha thei ta re re lo mai a, fanghma leh maipawl kha a tha em em mai a, bu kha chu a thi ta thuap thuap mai a, bu tin ka hmun bawr vel a. Fanghma leh maipawl an let phung mai chu a man lah kha a tlawm em em mai a, buaipui khawp chu a lo ni chiang ve khawp. Ka phur apiang Pahian malsawmna min pek a nia, han pei lo chu chi bawk si lo va, chuta tang chuan Lalpa, Tia eng emaw buaipui khawp min pe rawh tih lampang hi ka dil ngam tawh lo reng reng a, ka zawh tawk malsawmna min pe teh tih bak hi ka dil ngam tawh lo tia kei pawh ka tawng ve tawh vang khan mi paliin a nin rual vek mai a camping tura min han sawm chu ka hui hah pawp pawp mai a, a bial hming ka sawi lo chu mi bial phei chu a. Ka lo min be hmasa tun ni lo vang khan eng emaw vangin chhuan lam ka siam deuh hian an hria a, vawiini thleng hian ka lakah hian an lungawi thei lo a, e khai keimah tihsual a ni, dil loh tawp tur ka dil a ni ka ti a, mahse hmanni a ka tawngtaina ka thinlunga ka zing tho khan a lo awm tlat mai a, Upa Muana'n chumi hnu lawkah min rawn phone kha Pathian chuan a hria ve a nih hi a ka ti a, tin kei hi. Ṭawngṭainaah hian ka ring tawk ve khawp a, vawikhat chu Aizawlah a kan awm ve lai khan ka fanu kha matric a first a pass ve vang khan e higher government ah khuan luh ve duh a, tah chuan a thiannu a Second a pass a awm a, mahse a thiannu erawh chu a pa te leh minister te inkungkaihna an nei a, an han interview dun a, chumi ah chuan umm second zawk khan la ta a, first division a pass Inti ka fanu kha an lo hnawl a na hi ti ve em em mai a lo haw a, a pa minister ah te hriat i nei ve lo mi a tia ka mit ka mittui a a ti hnai tlat mai Mamte. Minister ai ropui Lalpa rawngbawltu ka ni a, i lut duh hrim hrim a nih chuan Pathian hnenah ka tawngtai ang ka ti ve tawp mai a. Tichuan a nu nen han kal leh hrim hrim ula tukah tichuan in kal thlen lai bawr velin ka lo tawngtai dawn nia ka ti a. Tichuan an kal ta, an thlenawm velah Pathian hnenah chuan pindanah ka inkhar hnan a, kan tawngtai ta a, A Lalpa, lei leh van siamtu, engkim chunga thuneitu i ni, mi thinlungah thu sawi la, ka fanu hian nangmah aia minister te a rin zawk leh a ngaih ropui loh nana tuna ka dil vei min chhang hram ang che ka tia ka tawngtai zo a. Kan chawl chu kan nu hian min lo phone hi lo nia miss call ka hmu a enge ni ta tih a e hei principal in min ko hlauh mai a intlar an tam teh lul nen a nangni nufa kha lo kal teuh enge in lo tih ve a ti tlat mai a tah chuan aa mahni ah kan rawn interview tawh a. Kan tling lo a mahse kan beiseina la awm tlat a tiin mark sheet te nen kan lo kal le ni kan ti a. Chu veleh chuan principal hian e a nih tak hi admit ngei ngei a ngai a ni inah tunge awm kan pa awm a ti a admission fee in rawn keng lo a nih chuan chah ula rawn tlan chho nghal rawh se. Mi tam tak admit duh hi kan admit thei dawn lo a nia ti a, chu chu ka rawn hrilh nghal che lo tlan chho rawh tih kha a rawn sawi a. Lalpa, i mite hian kan dilna min ngaihthlak sak thin hi ka va lawm em ka ti a, ka mittui tla sawi zaih. Chuvang chuan Lalpa mi kan ni a, Lalpa hi tlangnel taka ko tur kan ni tih ka sawi duh a ni. Vawikhat chu kan chhungkua ka tlangval lai khan, a ka tlangval lai tih ve reng ngai hei ka fanu pasal nei ka nei ve tawh a nia, chu pawh a te ber leh nghal a nia. Kan chhungkuaah hian chhung inkhawmah Tunge Pathian hi hlauhtlawn a eh a duhzawng ti thin in awm em? Ka ti a, kan u ka u chiah nula hian kei chu i zawh takah chuan ka hlauhtlawn deuh a ni. A pawi khawi ka hlau em mai te i van hah dawn ve aw. Chuvang chuan Kohhran hote hian kan mangan nia piang a Lalpa hi tlangnel takin i hnaih ang u hmiang. Lalpan min chhang dawn alawm. Mahse kan duh danin min chhang lo ang. Lalpa i duh zawng ti turin min pui la, i remruatah lungawi turin min pui ang che. A, kan vengah pa pakhatin a hming kan sawi lo ang a, zing khat chu chhum kha a zing nasa khawp mai a, chhum a zing chuai mai kha nu ho feh duh bawk si khan an lo zawt a, ruah hi a sur ang em le an lo tia a lo chhuk thla kha a. Nizam committee a tel lo vek a ni mawi ni. Kei pawh ka tel pha bawk si lo a, i rel dan dan hian ka lungawi ka tia tian lungawi takin a sur leh ka awm ang a, a that leh tiang ka ka feh leh mai ang a ka ti mai a, ti then mai a, khapa kha va hahdam dawn ve aw. tia. Keini chu ngaihdan hi kan nei ve a, Lalpa remruatna leh a rorelna hnial kalh zawng te hian ngaihdan kan han nei tlat thin te hi kan hah mai maiin ka hria. Keipawh vawikhat chu Pathian hi rel fu lo deuh neiin ka hria ka tia, engmaw Pathianin rel fu lo deuh nei tih a khawthlanga kan awm lai khan nia khua kha a lum em em mai a, lum ka ti lutuk avang khan rel fu lo ka tih chu lum leh vawt a hrang hlak a, a huna a dah hi a dik lo. Lumah khan vote tlem te va dah phei se la a thei dawn tho a. Chutiang chuan vote ah khan a lum kha dah phei leh se la a nuam tawk chiah hian a siam vek thei se hei hi chu a rel fu lo deuhin ka hria kan ti ringawt mai a. Mahse a vawiinah Paruatan ka ke nat avangin Lalpa chu fakin awm rawh se a, Lalpa ropui rawh se ka tih kha chu an tiang deuh khan ka kal hnu khan A, rel fu lo han tih ngawt mai kha mahni hma sial thlak hle in ka hria a. Nipui laia ngei tur thlai te a siam a, thlasik laia boruak ngei tur thlai te a siam a. Keimah ringawt ka inen avang khan a rel fu lo ka lo ti palh a ni tih hi ka thinlung hian a inpuang nasa em em a, keini chu a ni. Ruan sur deuh leh awi a ninawm lutuk an ti a, khua that deuh leh awi a ninawm lutuk an ti a. A reltu lamah hian kan tang lo a nih fo chuan Lalpa rorelna hnial kaltu nih hi a hahthlak telh telh dawn tih hi a ka thusawi tur sawi hmain kan sawi hmasa duh a ni. Tichuan, zaninah hian Lalpana duh chu chhungril lam takna a ni an tih hi tunge rawn sawi chhuaktu kan tih chuan Lal Davida a ni a. Davida hian Lalpa duh zawng a chhungril a na, Lalpa a dah lal chhung. Kha chu hmelma lakah Lalpan a humhim thin a, mi chak pui pui lakah pawh hnehtu a nih tir thin a. Tichuan a a beram venna te naupang te ni chung khan savawm te leh chinghnia te pawh a thinlung chhungah Lali Lalpa Pathian Jehova Lalram a din tir tlat a chhungrila Lalpa a luah tir a chu takna duh ang taka Lalpa duh zawng a ngaihtuah thin lai chuan hnehtu a ni thin a ni. Berama ven lai te khan hla te phuah a ni ang. Lalpa chu min vengtu a ni a, ka tlachham lo vang. Ani chuan hlobet hring dup hmunah te mi bawh tir thin a, chawlhna lui kamah te mi hruai thin. Ka nunna hi mi siam that thin a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Ka nunna hi mi siam that thin. A chhungrila Lalpa duhzawng number one a dah tlat avang khan Lalpan a nunna hi a veng thin a, a nunna hi a siam that thin tih hi Davida hian a rawn puang chhuak a nih chu mawle. Chutichuan Goliatha a hneh hnuah chuan Lal ni tura Pathian ruat a nih avangin beitu lianpui mai Israel lal Saul-a an neih ta a. Tichuan Saul-an a beih lai zawng zawng a tlan chhiat chhung zawng khan chhungril lamah takna i duh tih a rawn sawi chhuahna chhungrila Lalpa duh zawng duh tlat tu Davida hi a buai ngai lo va. Mangan ni a nei pawhin Lalpan a tanpui thin a, Aw Israel mi zawng zawngin ep vek mah sela, Filias, Filias, Filistia lal Akisa te kha Lalpan Davida a chhungril luah tlat tirtu hi hum turin a lo pe mai a nih kha mawle. Hallelujah, Lalpa fakin awm rawh se. Chaw mai chu a la duh tawk lo a, Aw harsatna ruama awm lai te pawhin Lalpa chu chhungrila Lalpa duh zawng tia duh tlat avang khan Lalpa hian a theihnghilh ngai lo a. Tichuan Lal a lo ni ta a inti tlang pawp mai teh ang. Lal a lo nih hnuah chuan Lal thutthleng hi a lo nuam viau pawh a ni mai thei e. Chu Lal thutthlengah chuan an thu ta a. Nimahsela sipai ten Lalpa ram zoh tura ral an bei tauh Chauh laiin Lalin chhawng sang atanga. A hawi vel hian Lalpa ram a ngaihtuah tawh lo va, chaw nuam tihna leh a lal in nena a thinlung a inmawi chu nawmchenna hi a ngaihtuahna hian a lo lut ta tlat mai a. Tichuan a sipai Lalpa tana ral beitu theihtawp a beitu Uria nupui inbual a va hmu hlauh mai a. A thinlungah hian a chhungril hmun ruak tak mai kha uire sak duhna hian a rawn luah ta a nih chu mawle. A va rapthlak em! Thalaite u, Lalpa duhzawng ti tura nuam in tih zawng apiang khawvel in thlir hian in thinlung chhungrilah Lalpan hmun a nei ngai lo asin. Sual in tih chhan chu nawmchen inthlakhlelh vang a ni fo ang. Aw, chutiang chuan nu leh pa te u, sum leh paia kan fate hi kan duhsak luat avang hian sual kawng an thinlungah hian hmun a lo nei thei a ni tih hi ka sawi duh a ni. Davida in chumi Uria nupui an ko tir a, a nui reh sak ta a, a va rapthlak em. A sual khawih hi a rapthlak tawh teh lu nen a. Sual thup tum leh nana tual tha ang aia a rapthlak asin aw. Bawhchhiatna zeptu chuan a hmui ngil lo vang a, zep lova inpuang chu Lalpan a hawisan lo ti a Solomon-an a sawi te hi a lo va ril teh lul em. Uria an chah haw a, Pathian thlarau hi maw a bum theih reng reng loh. Lalpa tana ral dotu Uria thinlungah khan Lalpa ram tana bei zel duhna nei laiin lalin an chah haw ta a. Chumi an chah haw takah chuan zu an pe a, an hrai rui te te a. Hahchawl lai nupui bulah zu mu rawh. A sual zep bo nana a nupui bulah a mu ang a, a nupui hian nau a lo pai palh a nih pawhin ama rui ren a ni lovin Uria a tlo haw zawk a khan fa lo pai ta ni tih tuma Davida in a game khelh hi a rapthlak em em a, mahse Lalpa mithmuah chuan kan nun dan zawng zawng hi saruak leh inhawngsa a ni tih a chiang khawp mai. Rui chung pawh hian Uria hi a bum theih reng reng lo. Sipai zotu Joaba leh Lalpa thuthlung bawm te indona hmunah an awm a, Ka nupui bulah nuam takin ka mu bik ang maw? A theih loh a ti tlat. Lalpa ina a chenna thlarau thianghlim awm tawh nei chu chhungril lama Lalpan takna a duh ang taka thinlung chhungril taka Lalpa duhzawng ngaihtuahtu te hi chu Lalpan a theihnghilh ngai lo asin. Uria hi a bum theih loh reng reng a rui avang hian a bum reng reng lo. A chutia ni chuan a nih leh leh an ti a, lehkha an ziah sak a. Uria hi ral hmatawngah dah ula a thih ngei ngeina turin Joaba an thawn ta a ni a, a va rapthlak em ti rawh u. Sual zep ruk kan tum avanga miten an tuar nasat thin zia te hi zaina hian ngaihtuah chiang teh ang u khai. Kan sualna thup kan duh avanga mawhpuh tur hrang Hrang kan han zawm hi Pathian hian a haw lutuk tih hi zainah hian ka sawi duh a ni. Tichuan, a Uria chu lehkha an keng a, a Uria lehkha ken hi Uria hi ka khawngaih thin a, kan chhiar thin a, a van khawngaih thlak em ve aw, ama thihna tur lehkha keng khan phur tak mai hian an kal tawn a ni a. Promotion na tur te pawh nia beisei te pawh ka ring a ka ti ang a, Lalberin lehkha an ken tir te chu. Vawinia hian kan Bible te hi ti hian han sawi hnu a, han sawi kir lawk ila, zing tin tawngtai a, chawlhni tin inkhawmpui thin Bible keng te hian Lalpa chhandamna thuthlung dik tak chanchin tha a zawmtu ni si lo a, mahni duh dan. Dana Bible kenga Lalpa chibai buka ral do inti te hi Uria ang hi ni hian ka hre thin a. Mahni thihna tur Bible kha an an keng ve a, an kal rak rak mai. He Pathian thu hian thihna leh nunna inziahna a ni tlat mai a ni. Amah rinna avanga a thupek zawma chanchin tha zawmtu tan erawh chuan nunna a ni a. Nimahsela chutiang engah mah ngai lo va, heti hian a chiang alawm mawle, heti hian a dik alawm mawle, A Isua rin avanga sual sim kha tawk, a hming baptisma ngai chuang lo va, Thlarau Thianghlim pian leh hi a tawk ti tlat. Tu tan chuan he Holy Bible nunna awmna hi thihna a ni dawn tlat a ni tih te hi ka ngaihtuah thin a. Mahni thihna tur phur taka Bible han keng nih te hi a va rapthlak dawn em tih hi kan sawi tel duh a ni. Chutichuan Davida chuan a remruatna ang tak chuan a plan a sual zep ruk duhna chuan hlawhtlin khatin a lo hlawhtling ta a. Uria thi ta tih lehkha a lo thleng ve leh ta a. Davida hi fel hi a inti dawn e min ka hria a. Uria nupui Bethsebi a raldohna pasal thi ta chu hmei angin an la a, Lal nge nge hi chu va fel dawn a va fel em an ti luih luih dawn a ni a, sual hi maw a zep ruk theih a nia aw. Min min rin lai tak te hi kan thinlungah sual Setana na keimahni min bumna hnai ber a ni tih hriat tur a ni a. Thalai ka thalai hruaitu PYD a kan nih ve lai khan a Nu leh pa zawng zawng hian min ring khawp a, an fate khawiah pawh hruai la thil sual an tih hi an ring lo reng reng a. An nula te thleng khan mah hmuna bulah chuan riak mah se la engtin mah an awm lo ang min ti tawp mai. Lalpa thinlunga ṭih tlat loh chuan a har ve asin. Kan ṭhianpa in Kan inhmuh a, Emma hmun zu te kha ka inthiam ve tawh a nia aw a ti a. Engtin nge i inthiam dan? ka ti a. Tuman zu ka intin hre ngai tawh lo. Ka inthiam tawh lutuk a ti. Inthiam suh. Engatinge tih zu ngawl vei ni thi ang. In thiam suh han tih tlat. Hril che ka chak teh lul nen a ti a. Ka hril ang che bumna lian tak a nih chu. Zu in lo anga min an ngaih mek lai che in ruk tlauh tlauh chuan maw Setana bawiah hian i tang nghet zel dawn avangin A, a lang a pau a, i rui deuh a, insual buaina i tel thin te khan i zak deuh thin a, rei tak te i nghei phah leh a, i dam rei zawk ang. Inthiam duh suh ka ti a, zu inthiam hi a pawi lutuk. Chuvang chuan a lan dan anga that mai ni lo va, chhungril lama Lalpan a duh. Tak chu tuma hmuh lovah hian Lalpa duhzawng sual sima thil tha ti tura inbuatsaih hian Lalpa a lawm anga i nun pawh hi hlimna thuruk i nei zawk ang ka ti a. A ni asin, sual hi kan han tih hian zep ruk hi kan chak tlat. Thalai tleirawl te te ah te phei chuan Nu leh pa ten chutah chuan kal suh aw an ti a, an kal lui ṭal a. An kal lui ṭal aṭanga an rawn haw kawng an ngaihtuahna chu engtin nge ka nu leh ka pa kan chhan ang tih kha an ngaihtuah char char a. Nu leh pa ina an rin ber tur an ṭhiante kha chumi nen chuan kan kal a, an han ti vel a. A fiah e em, in kal lo pawh tih a ngai lo, sual in ti ru a ni maw tih hi a chiang kalh kalh mai ni. Chaw chu Pathian mite kan ni a, aw Davida ina a sual zep rukna tur atana tualthahna rapthlak an thlen hi a va double teh lul em. Bawhchhiatna zep tu chu. A hmui ngil lo vang. Haw u, sual kan neih chuan i zep ngai lo vang u. Lalpa hnenah hian a vai in i thlen thin ang u hmiang. Ta chuan nun hahchawl kan nei dawn alawm. Hallelujah, Lalpa fakin awm rawh se. Sual hi a ru ka ti chi reng reng hian an sim ngai lo. Uirena leh eirukna sum leh pai hi ngatinge sim a har em em kan tih chuan mi hriatpui lova a ru ka ti thin a nih avang hian sim a har lutuk tlat. Dintharah khan mi pakhatin zan rei tun ang ruah sur hi thli thaw vuk vuk ta sela chutiangah chuan dar hniah min rawn phone a, Pastor, khawngaih takin i lo kal thei em? a ti a, Enge ka lo kal a ngaihna? Kan pa hi maw ramhuaiin a ti buai a, ramhuai palianpui mai kan inah hian Sawlai kan room ah sawn a awm tlat mai a ti a, a khur zawih zawih a, rui thei thil engmah a ti si lo va, i lo kal thei hram em a ti a, aa ramhuai bei tura zan dar hnih vel a thli thli thaw vuk vuk ruah sur a, chhum lei vak a zing chuk mai bawk a. Chhuan lam siam hi a awl ve hle mai a ni maw? Kan insiam ange ka lo kal ange ka ti a, bike ka ti nung a, rain coat nen kan tlan phei a, engtin tak ti ang i maw? Ka ngaihtuah thiam lo mahse Lalpa, nangmah vangin i rawngbawltu ka ni a, chu ramhuai bei tur chuan ka kal dawn a ni ka ti a. An in kawngkhar kan kik a, kawngkhar pawh an nu pawh chuan a rawn hawng ngam mai lo a. E lo hawng rawh u pastor ka ni kan ti ve a, an lo hawng a hlau chung chung hian chaw veleh chuan an pa chuan e khai pastor i lo thlen atang khan saw Engmah a hmel pawh hmuh theih loh hian a inthup ta tlat mai mahse a taksa chu ka hmu a ni, a ti a. Engatinge chu chu in inah hian a lo awm thin? Kan Pathian thu-ah chuan Diabola chu dodal rawh tichuan a tlan bosan ang che tih a ni a, i dodal lo a ni ang, a duhzawng i ti thin a ni ang, ka ti a. A duhzawng ka tih pawh ka hre lo a tih mah khan an nu khan eng mah ruih theih thil a ti lo a ti bawk sia. Ramhuai khan rawn awm ve ngawtna tur a nei lo reng reng a, duhzawng tih rukpui neih loh chuan ka ti tlat bawk sia. A tawpah chuan Bawhchhiat nai nei a, i zep tlat a nih chuan i tihpui thin ramhuai hi a rawn ngampa tawlh tawlh dawn asin. Zainah hian ramhuai a ni chunga thu a nei tawh lo a, Lal Isua thihna kraws leh thlana phumna leh thihna hleh a thawh lehna hmang hian hne a ni tawh a, Isua duhzawng tia i thlang ngam tak meuh a nih chuan he hmunah hian a lo kal ngai tawh lo vang. Kan tih a, a khur zawih zawih hian Hallelujah Lalpa min ngaidam rawh. Sawlai room ah sawn ka nupui leh ka fate hriat loh hian zu ka ni ka in ru thin alawm mawle tih hi a puar rawn puang ta a nih chu. Lalpa hian a hre rang khawp. Chawvela chuan a inpuan hnuah chuan ramhuai palianpuia kha a bo ta tih hi a rawn sawi chhuak a nih chu mawle. Lalpa fakin awm rawh se. Diabola chu do dal rawh u, tichuan an in a thlawh bo sen ang che u. He kan thinlung lai tak mai Lalpa duh chhungril lama takna kan Lalpa duh zawng anga kan nun tlat chuan Setana hi beih vak pawh ngai lo. Lal Isua kan duh tlat hian a lo thlawk bo mai thin alawm mawle. Keini chu a Setana duh zawng duh tel bawk, Lal Isua duh zawng duh tel bawk, kan duh am lutuk a, khatiang kha chuan khawi mah mah khan a mal min sawm hman lo a, kan buai ve ve a. Mi pahnih tih lawm hi a theih loh reng reng chu chu Isua'n a sawi thin a. Hmanah. Nula pakhat pasal a nei a tiin ka thianpa in min hrilh a, chu a pasal neih hma chuan tlangval a lo a lo ngai tawh a, a bialpa hlui chumi nena an inngaihna chu nau a lo pai a, mahse a pasal nei thar fa nih hian a pawm tir a tum tlat mai a. Mahse a pasal chuan Thiani, kan inneihna atanga ka chhuh thian i pum hi a lian chak mah mahin ka hria a, kan innei hma hian tlangval kawm dang i nei lo maw tih hi mut dawn apiang in a dawp thin a, a ti a. A ni, chutih lai chuan a dawp lai ngei pawh chuan a faneina pa chuan fawrpui a duh a, a khat tawkin a hriat lohin a rawn phone reng thin a, E, chutai lo kal loh chuan i pasal hnenah hian engkim ka hrilh anga then ang cheng a, keiin ka nei bawk lo ang cheng a, nun hrehawm leh zual hian i awm dawn tiin a lo vo reng bawk mai a, ti a. Chutiang a vo karah a awm reng chu a pasal chuan a hmangaih em em a, a hmangaih em avang chuan thiani eng pawh ti sual rawh, engkim mai zep loin min hrilh la, chutiang ai lo awm a nih pawhin ka nupui thianghlim Varzin neih angin ka pawm leh thei che ni. I zep tlat awm a ka hriat hian kan nupa kar hi a ti hlim thei lo a ni, an ti thin a. A dawp a dawp pawhin a chutiang chuan a a zep ve tlat mai. A zep chhung zawng chu kha hmeichhia kha Mipa pahnih ti lawm tura an inhriat tawn loh dan tura carton carton ngai khan a nun kha a zalen reng reng lo tih a inhre ta tawpah chuan heti khawp hian ka pasalin min hmangaih a, aw zep loin inpuang rawh, ka nupui thianghlim atana ka la pawm thei che a ti reng. Lai hian duh leh min that mai rawh se. Ui re ang ka nih tlat avang hian ka pasal hian min hmangaih emai an ti a. Zan khat chu a pasalin an zawh leh chuan, E thianpa, i nupui ni tlak pawh ka ni tawh lo va, chuan chuan min that la. Ia nangmah nen kan inneih hma khan tlangval lo ngaih ka neih avangin chumi fa chu ni ka pai zawk chu ni. He ka pum ami hi kan nupa kar ti chhetu a nih avangin i duh leh min that la. Eng mai lakah hian thiamchanna ka nei lo, Pathian lakah pawh thiamchanna ka nei lo tiin a inpuang ta a. Mak a ti em em tur hian a pasal hian a hmangaih zia chu an rawn sawi chhuak ta. Thiani, chutiani chuan i pum ami hi kan nupa kar ti chhetu a kan inkar a inrem lohna siamtu ni a, chuvan chuan paih la, chumi paih phal chuan ka nupui thianghlim a varzin angin ka pawm dawn che ni an tih hian chu hmeichhia chu lawm em em a tap chhuak leh tih min hrilh a, chutih laia ka thinlunga Pathian thu lo kal chu, Aw, sual engang pawi lo ti tawh a ni thei e, sual engang pawi ni lo tlu lut tawh a ni thei e, Lalpa nena hian zep lo va, i inpuan ngam chuan Lalpan a fa tak ang hian a la pawm thei che tih hi ka sawi duh a ni. A hmangaih em em che. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Bawhchhiatna zep lo va. Inpuang hi a la hawisan ngai reng reng lo. Chutah chuan Davida hian a rawn chiang ta a. Davida chuan chutiang a nun hrehawm tak a neih pawh a inhriat loh lai chuan mikhual pakhat a thleng ta tlat mai a, Lalpa zawl neih Nathana a lo kal ta a. Chumia chuan thawnthu an hrilh ta a, E Lalpa, khaw pakhatah hian mi hausa tak a awm a, Chu mi hausa tak chuan beram rual tam tak a nei a. Tichuan an khua chuan mikhual pakhat, mi pawimawh tak mai a lo kal a. Tichuan a beram rual tam tak chu talh phal lovin mirethei pa beram no neih chhun chu a talh sak asin, a thleng zen pui chu ni a, an ti a. Davida hian a sual kha a zep bo daih tawh maw ti a. A ni ti ro mahni tihsual hre mang lo hian thiante tihsual hi a a ni sa chu a sual em mai, chutiang chu tuar tlak a ni tih tawp. tawp te hi a va awl teh lul em? Chu pa chuan a len lin rul sela thi tlak a ni an ti ngat mai chu Nathana hian, E Lalpa, chu pa chu nangmah hi i ni emaw? A va han zahthlak dawn teh lul em? Mahse Davida fakawm ve na em em chu he hla thu hi a rawn phuah chhuak ta a, Aw Pathian, i ngil neih em avangin mi khawngaih la, i lainat nasat avangin ka bawhchhiatna te i thai bawk ang che, a ti. Kan bawhchhiatna te hi kan zep loh chuan kan inpuan ngam chuan min thai bo sak thei asin. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Chaw mai chu la duh tawk lo a. Ka khawlohna te hi mi sil fai sak var la, ka sual hi mi ten fai sak ang che. Ka bawhchhiatna te hi ka hre ta si a, ka sual hi ka hma awm fo thin a ni. I chungai chung chauha thil ka ti sual a, i mithmuhin thil sual ka lo ti ta. Aw, zainah hian i thil ti sual a ruk a inleh a, i thinlung a awm tlat kha Lalpan a hria tih hria la, Lalpa, i chung chauha thil ka ti sual ti ngam rawh, tah chuan Lalpan a pui ang che. Hallelujah, Lalpa fakin awm rawh se. Keini chu kan tih sual deuh ten mawhpuh tur kan zawng hram hram a, Davida erawh chuan, Lalpa, i chunga i chung chauha thil ka ti sual a ni, an ti ngam a nih chu mawle. Va ropui em, Lalpa fakin awm rawh se. Chaw chaw la duh tawk mai la thu i sawi hian thiam i chan thei a, rorel in sawisel bo i nih theih nan ngaite khawlohna dinin ka awm a, ka nun sualin mi pai a. Aw, nun chu khawlohna din a ni tih a hre chhuak a. Lalpa hma chuan a inhmu chhuak chiang em em a, Lalpan a duh chu Beram a ven lai teh a, Lalpa chu min ventu ni ka ta cham lo vang, ani chuan hlo per hring dup hmunah te mi bawh tir thin tih a, a chhungril luahtu ngei mai Lalpa a hmangaih takin a duh chu rawn sawi chhuak ta a, ngai teh chhungril lamah te hian Takna i duh thin a ni, a ti a nih chu. Hallelujah, Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan Kohhran hote u, kan zavai mai hian kan thinlung chhungril ber hi Lalpan lei tha hmun a tih chu ni a. Aw Pathian thu kan dawnsawnna tur chu a kan thinlung leiril ber chumi hmanga zainah hian Pathian thu i dawng sawng a nih chuan khawvel par mawina leh mawi a ropuina zawng zawngah hian ka Lalpa hi a mawi ber e, hling lukhumin phuar vel mahse tih hi a takin i sa thei dawn asin. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. A mak asin. Mithiamten mihring thinlung hi duh ber kan tih ah pawh hian pindan pathum a then thei a ni an ti a. Pakhat chu ngaihzawng neihna pindan a ni a an ti a. Ngaihzawng thuruk vawnna pindan ah chuan puarak te pawh an la awm thei a, thiante pawn hria se pawi tih lohna kan nei a, chulai chu Lal Isuan min dil hi a la ni reng reng lo va an ti a. Tena pahnih lenah chuan thian nen a thuruk vawnna a ni, an ti a. Chu pawh chu Isua lei tha hmun a tih hi a la ni miah lo a, a a ril ber an sawi thin a chu tualtha thubuai relna a ni, an ti a. Miin tual tha duh tawh chuan mi hriat lam a ngaihtuah tawh lo va, miin anmahni ah khan engtin nge an tiang tih lam pawh an ngaihtuah lo va, tual an thah tura kha remchang an zawng a miin an hre palh ang tih an hlau em em a, chu chu pindan ril ber a ni an ti a. Chaw tak mai chu Lal Isua'n Nang chu i pindan chhungril ah lut la a tih pawh hi he kan thinlung pindan kan chhunga kan chhungril ber hi Lalpa thutak dawnsawn nana Isuan tehkhin thu ah buh chi leh a thu rawn teh in buh chi thehtu a rawn tehkhin a, pialtlep lei pan te a rawn sawi a, lawm mai Thin, mahse, chhuaka mit a hmuh leh beng a hriatin a thinlung a rawn ti danglam leh ta mai te kan nih ang tih a hlau em em a. Chumi ah chuan engtin nge tih kha? A, keimahni ah hian zep tur chhungril tak kan luah tir tlat. Chung chu Lalpa nen hian kan leng dun thei dawn lo va. Rah chhuak tam tak kan nei thei dawn lo. Chumi avang chuan Lal Isua'n tin a then chu lei tha ah a tla a an tih hi awi thinlung chhungril ber pindan rilah khan Lalpan a thutak vawng la duh tlat avangin Davida in ngai teh chhungril lamah takna i duh thin a tih ang hian nangmah khan khawi lai emaw thian i va kawmna emaw khawi lai emaw i lo nunpuina laiah khan Lalpan Lalram a din duh reng reng lo chutianga i dawngsawng a nih chuan rei tak i tlo ngai lo ang. Chu chu Lal Isua'n chanchin tha Luka ziakah hian miin insang sak tum sela thuin a sak zawhna tur ngun taka ngaihtuah si loh chuan in a rel ting si ang a, a sa zo leh thei si lo ang a. Kalkawng a kal apiang in he mi hian in a rel ting si a, a sa zo leh thei si lo tiin nuizatah an nei ang a ti a. Aw Zaina thlarau lam thil avanga i lam vak vak a, i thinlung chhungril ber luahtu kha Lal Isua Krista thu tak a ni em tih hi in check ang che. Chutah chuan pawn lamah i va kal a, i khawlai lenna hmunah te, ai hnathawhna hmunah te i chhungril luahtu khan nangmah hi a thunun zel dawn che ni tih hre reng chungin Lalpana duh chu chhungril lam takna a ni tih hre reng chungin chutianga Pathian thu i dawngsawng thin a nih chuan a let tam takin Lalpa duh zawng hian i lo rah chhuak thei dawn a ni. Chuvang chuan zainah hian sual kawng i zawh mek a ni thei e. Aw thil tha lo Lalpa duh zawng miten an hriatpui loin i lo ti thin a ni mai thei e. Tawh man an hriat a ngai lo Lalpa hnenah hian pakhat Mah zep neih loin inpuang ang che. Chumi ah chuan Lalpa ka duh ber che ni ti tura i chhungril ngei mai chu Lalpa i luah tir phalh chuan Lalpa nen hian in lo leng dun thei dawn a lo ni ta a nih chu. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. Engtin nge Lal tanpui an tih kha? Chhaktiang kawl rawn eng a, hmangaihna ka ngen a ni ti pawh i thinlung thianghlim tu mala hmangaihna ngai lo an tih lai te hi a duh ril em em mai. A chu mai la ni lo a la, hla pakhat kan sawi leh duh a chu engtin nge a tih kha Lallianmawina sak luah Luah kha leng dang zawng chu sirah lo hnawl phawt la, harsatna a awm hian kei zawng ka ring lo. Keimah chauh hi min hmangaih la, aw bawihte, tichuan run hmun kan leng dun thei ang a tih hi chu an nupa hi inneih se an nghet ngawtin ka ring. Chuvang chuan Krista kan pasal tura hian chhungril lam takna a duh ni tih hre reng chungin kan dam chhung ni ah hian kan chhungril ber, kan thinlung ril ber, lei tha ngei hian Lalpa thu hi i dawng sawng ila, a duh zawng ti turin in buatsaih ang u. A thu kan sawi Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.